South Korea hian THLAHRANG film hmuhnum tak tak an nga a an THLAHRANG film ho pawh hi an urban legends be chana an siam ve nual mai tunchuma chuan an urban legends ngainom tak tak te kan ngai thladon ani masa vera tan chuan Virginia Ghost he THLAHRANG hi THLAHRANG film vela kan hmu thin samse le korvar fual ha rap tak tak a thin ang chi kha an ni a zangkhat chu papakhat in chungsanga cheng hi akongka ki kriya wangin amu hil lai har hlola ama a cheng ani a in lenga nei khat em boka chutia zan laya kongka ki tu nei wang chuan makati hle kongka lam chu panin tunge ti na a masa phota pon lama om chuan za thleng chhiarla ma se thomeng ma siam su chuti lo chui thi ang haron tia chu vele kongka chu hung thuta ma se pona chuan tu ma nom lo a hlau deuh wang chuan amita chinga ti chuan a number chu a chhiar chanta a ma se number somli pakwana a chhiar lai tak chuan a ming chak tlata a han men chuan a mai zona tak mei cherap em mai chuan nai se chota a lo en reng ani chu andut le chuan plastic surgery THLAHRANG Korea larna pakha chu plastic surgery hi ani ti kan hre thewinarin oma a phena thontumak le hlo tak tak po alo ve nual mai mi pakhat hi train a chuanga amazon a chuan meiche pakhat sang le cher em mai hi a thu a asam sei tak chuan a hmela khu a ma se surgical marks awa ti chu mu thei train a tan chwa chuan an pahnih che in chuang anoma mi pa chuan in ti nel tumin a han nui se ya chuta meichha chuan kamel thai ti ti in han zota mi pa chuan o ti na changa chuta amax wa chu a phela aka chu a beng chenin a thler veka a hani thi sung te chu lang vek tihan kamel thai la ti na zot le a doctor in mi zaina atana an man chin chemte ang chu la chuakin chu pa chu atin tamaya ma se vane thla takin train chu ding man hlawa kongkaron in honga chuan atlan chuak thei hlawani adot le chuan taksa peng ruk ching hi tun hnai mai lar ani a Gwangju khopuya changa lo chuak ani champani te in biang na screenshot chu Facebook vela adara pakhat jok chuan a thian hena chuan Gwangju a zana taxi manglo torina cha ani a soidana chuan an thian pakhat chuan a ruya wangin zana taxi manga taxi driver chuan ngonga hriau manga vitin ni khoshelawina oma atuka harle chuan ram hnuaya alo oma apuma changin thisen na sa takina chuak bok manmu takin damdoina hruaya ni a doctor ten an han endik chuan akala lo to lo he thil hi na sa takina dar ngal chiama thudik nge ani ti nem nge ani wangin taxi driver te point boina an tok na sa a an eizon na po na sa takina ngongani the Gilgoshin hi chu untraditional kai hnoi THLAHRANG ani a umdam tak liam ta changa anin shil chhon to ani he thla hian lu nei ma se mel engma nei lawa a mela plain vek a chen pe chuan kudle ke puan nei lawa Korean THLAHRANG thon thua chuan an hlau ber pol ni in a chan chu voi khatlek poi en ani chuan thina a thlen ngal thei wang ani adut le chuan the back a thon thua chuan nupa in hau reng mai hian oma fapano pangte pakhatan nei anin swal boy na satul tula atopa chuan apasal jok chuan anupui chu athat ta hialani aswal chu thop bawa tu ma in poya khoi ti an shelo ma se mak tak main an fapate chuan anu ngai thu po asoi chuak ngai me lawa anua omlo ti po chu shelawa ang jok hial chuwang chuan apa chuan zo na zotin matinge inu nga hian ni cha ngai me alo ti na zota a chan chu nu ngai rwal chawala ni si a anu minga lam ngai me alo chu makati wangani afa pa chuan mong changin apa lam hoi pa in a thalom ma se anu khanga tinge ipuak rang china ti in a zot let sesame seeds hi urban legends dangdai takani a sesame seeds lautla ta nom pha hialani meiche pakhat chuan moya du luata avuntana chadringin a inbwal na tuya sesame seeds atel chawa inbwal kwanga chuan darkar chuang fe a thu a
arei ta ke ma wangin anu ngai chu a tha thei to lawa en fia tura kongka han hon chuan me che taksa chu sesame seeds chuan alo bo khat veka avuna chuan an lo lut chu ni in a taksa chunga zung an lo kai mana na sa takina chapa toothpick mangin kher chua alo tuma a kherna lama a taksa chang chuan thia chuak na sa ema bathroom chua da chuan thisen alo per nei noi mai ani bathroom thlahrang Korea a school pakhat bathroom a hian mahni intihlum hmeichhe thla a chambang nia ngai ani a inti hlumna a takani tuma anom lo po in toilet chu ama in a in flush ring hon ghost mani South Korea poisa siam chuak tu pol member chen khat chu inti thoveng turin an jin chuaka hetia an jin na muna hian an zinga pakhat fanu chu ruk bo ni in an thata ataksa an chan sombok mase an sui ngial po in poi khoi tu an sui chuak theilawa rorel na dikan mu saklawa wang hian me che thla chu tharau swala changin phuba lamayang ti an hlawa chuwang chuan a thin rim beng dai nan ataksa peng chen khat lemle a ming khoye molai ber chu an ram poisa an telve ni in an soya mase poisa siam tulam chuan thudik ani lo thu an soi thung Loan shark chu dan lo anga mi poisa puk tir thin an ni a pung tam tak omin mi poisa an puk tira a hun taka an rul lo phei chuan an chebon thin hle ti Korean film kan en thin vela chang po in kan hriat to karing South Korea thingtlang kho pakhat lian vak lo atangin urban legend pakhat aron pianga he khwa hian shia wanga thi bom tam tak phum nan le an layanga ya chutia thlan an laya changa rei polia ma chuan le hnoya changin mishing o an she thina le chunga o an shat fo wang chuan an bong phum na chu an hai le a mishing ruang lo om ve reng chu ni in an chui chian chuan an rong char chuan loan shark ne na poisa tam tham tak alo barenga arul theilo wangin loan shark ku ta twara an lo phum bo ti chu an she chuak ta ani adodlia chuan oyster South Korean urban legend zinga hian maksak dewa omve a etili arab mi tan chuan arab om don lutuka chuwangin beng huppa dewini lam ngai thamai donia nikha chu mi pakhat hi tuipui kama ate kwa lain atlu swal pala akhu pati hliama a hliam chu enkol ngal vatin bande china tuam ve thlapa ni engmon zat are aliam nu chuan aron thak vak china mase apuna hlawa wangin bandage chu a phel du ngai lo ni tlemara le nu chuan a hliam tuam na chu ala thlata a tui chung thil nung chi khat oyster hian hliam chu alo tuam reng maya akhu ba so na lung kha oyster tuina lung alo ni reng ti a she chuak le nu nu a hliama chuan oyster chu alo up keu reng ti na ni chu adodlia chuan 1212 zankhat chu Korean school no pang pakhat chun hi skula tlai tak thlengina oma a thian dang tinin library a lekha anzir khotlaya library ti lo chu school mun dang chu a thim vek to lekha anzir lai chuan sun hi chu azuna chhuwa wangin akalna tura thian de bula soin zung tur chuan a chhuaka punrei lo te hnuwa a thian te chuan thil riker ker tho man sheta a an thom sha chu aron nai tol tol emoti tur hian aron ring tol tola thom chu tukver atanga lo ri tian she chuan an hoi pheya tukver phena me chedang tak lo ding ring chu an va hmuta ani tukver dar thalang chu a hmain aron nora mase amita chinglat akut changmang chuan tukver chu aron tiri ker lo ni amita chinge mon ti kha mai mi chinga lo ni reng lawa midnei lo zog lo ni akut tum chu le kangin tukver dar thalang chu aron chung ki a ti chuan light zong chu aron thim vek bathroom akut silmek sun hi omna po chu aron thim veka library chu omna tanga a hlata wangin a thian te awri po chu she theilo thim zinga chuan library lampan chuan atlan phei hlokha ma se a thilwa mu chuan a thong chiang hle a thian dang te ruang chu alo let pheng phung maya engthil nge thleng ti po a ngai ruat thiam lo hallway a chuan library lampana pen thom chu a shele a
tlan chian na lo wang chuan chuata chuan a thider ve top library chunga chuan a vekwal tih hriat takin thawm a chhuah a lia ruang le tho chu khat ni ti in a chiar phei kau kau sun hi hlau lutuk chuan a mit a ching tlata a ril ruina chung trai pa a reng bok khat ni tiri chuan a hnai zela a ring tual bok khat ni ti chu a bul mai a ron ri to a ama a chiar thlen cha chuan a thil chiar chu a top mak a re tak mak awang chuan lo na ina khata a tuar tlok top ringodani minute enge moza da liam le nu chuan a kalbo a mai zona tak nai set sotina lo thlir reng chu ni in a kut chang sei tak chuan a koka khat ni tia chiar pa chuan amit mu chu alak chhuah sakani andot lia chuan da kokumen an ti hi alo chhuah na la rei lawa thokat lai khan pamak tak school no pang ti chai chin tu a ti in thu a thang chiama kong thim le re la ya school no pang tlai tak a hote alo chang chin ni in an soi chum kha chu me che chian ho hi a ho in an ho a kong thim la ya chuan kaku tia patling phun no thoman chia a thom chhuah na laman en lai tak chuan kakumen chuan a ron beita ani chen kha chuan baseball bat a mang ni in an soya chen kha chuan shei a mang ni in an soi thung hetiang thil hi a thleng jing hle maya ve khat po school no pangrual somni borvel hi lo changin an vai in baseball bat mian alo wa a police an lo thlen ve le thim jinga chuan a bibo le ngal makani chen khatin kokumen laka him thei dan an soi chu thim thamai kal lain inunga kokumen thom isha chuan kaku ti vekin chang letla engtin ma atilawang che ti inan soyani adot lia chuan mp3 kidnapping he thil hi kumsang ni som bor vela changkhan soi newa omchana tunthleng hian soidani nang che aloma se a in kai hnoi deuh soi tur la omrengani korea chuan kongkal pa mi in rimoyan ngai thlak hian kidnapper ta mi ruk bawa ol samzual sawa kumsang ni som chawa pheka chuan mp3 player ngai thaka fashion ang deuh hian aron lar hluaya hewang hian kidnap po a hluar hle ani zanthima miswal chu langai thapa a kongkal ruk bo tur zongin anin khal kwala an hmu fu chuan thoman hria theilawa wangin hnunglama tangin an beya ti chuan an shrai bo ta thin ani hetiang kidnapping kheisian soya hlo em maya chungzinga lar mai pakha chu zana hian meiche pakhat school no pang hi school atangin tlai taka ho a headphone ngai thapa in akala chuta chuan miswal pali velin rubawin tape mangina hmuyan charbeta an pong sual nu an ruk bona hmuna chuan an da kirle hetiang thil thleng awang hian mi tam tak chuan film khur pha a mania kongkal lai ani phei chuan ring takin music an ngai thlangam to ngai lo ani apartment building pakhat chhawng som palina hian nula pakhat kumsom pakomi karuko chu chenga zanga chu university atanga tlai taka ho in a in chho tur chuan elevator a chuanga ama acha chuang turemo a in ti lain kongka in khar che pa chuan tlangwan hmel tha em mai hi aron chuang ve a aron noi se ya nai taka ron din chilin an ti duna chupa chuan chhawngsom pathumna a cheng ani thuwa shil chhawngsom pathumna an thlen chuan elevator atanga chhuakin mei chelam cho hoileta ma se anui mel moi tak chu swal mel taka a in thlaka ti chuan in chunga kanin mudon nia ti pa chuan achem te a chu a phor chhuaka nui twar pa in chung lampan chuan stepa chuan a tlan chau karuko tan tlan chhiat ngai na a to silo elevator kongka chu a in khar man si a in chunga thlenga kongka a hon chuan khapa khana lo chang ring to hemichina hi chuan karuko chanchin hi sha chunjum tur to mi alawani hemichina hian korea rama elevator te chuan stop button anei to a mitam tak chuan karuko chanchin wang hi ani an ring ani mi chemit nei lo South Korea khopui Seoul marlama hian goyang le paju in kalpona highway zau taka oma ma se helai muna hian accident a thleng jing hle maya mitam tak chuan accident thlen tu tharau swala omani an ring hialani
helai muna tlan thin mi tam tak chuan nula pakhat sunglass wa kawng sira ding an hmu thina mase an han hnai chuan sunglass awa a reng reng lawa amit mu omna lai tura kwa ka wang zawk ani ti an hriat a thina an thil hmu an lo awang hian an che sual ta thin ni in an sawi a dot le chuan chukchu ingei na vak lo ani chuan ibeng lo hupri mai don nia lewak chi ran nung rap mi tan chuan he thil kher kher hi chu ara pom khopang nikhat chu hmeichhe pakhat pum hi aron na vak maya apum nat ngot chan tu romang chu a hriat lo wangin damdawi na ain entira te hrang hrang an han nei hnuwa apuma chuan chukchu puitling a lo om reng maya engtin tin emawni chukchu tui chu a ko chhungah lut palin a lo sei lian ni in an ngaia zaya ngai hial ani a dot le chuan mithi mumang papakhat hian a pi thi to chu zana a mumanga a hmu thina a pi chu tui chhunga omin a bulakal tur hian a lo kau thina a pi ania a ngai thei em em a kauna lama kal chu a du thin mase engemaw diklawa om tlat hian a hre thina thil lo om ma lo thleng dawn tlat a hriatna a nei awangin a pan hna engam ngai lo ani atuka amumang chu anupui hnena a hrilh ve a anupui chuan hlau thawng takin amumang omzia chu a hrilh fiah ta ani mithi to tui chunga anom lai kan mumanga kan hmu chuan kan thlarau lak bawan tum ti na ani a kan pan hnaya an kut kan von vai chuan kan thi ve ngal don ani amumanga chuan zan tin a hmu zia a anom na ain hnai tul le ngal engtin emaw tak hian a pi chuan a hip thina ma se van nei thlak takin a hun taka a har chuak lo zela a him sham thin ani nikha chu ti pal thil thu in a pi thil engemaw an la kol ti an hmu chhuaka a thil an kol awang chuan anin le a pi tharau chuan inzomna ala nei ni angain a pi thlan chuan va tlaw le a amumang bo chu a top ve mai ani chukchu hmel hei po chukchu bok papakhat hi na sa takin a hmaya bola ti dam tumin thei to pa chhuah thina adam thei si lo ti dam adu lo da wang chuan a thian te hna a hmai bol re na tur ani phut chuan engma ati she lo thuwa soya a thian te chuan doi thiam pan turin thu an lo ron a pan tange ya doi thiam chuan a momo tur lo shilin zana amun ma in chukchu a zonganga alu khambula chukchu chu da in ti chuan a hmai bol na hnu sir te chu a re thei ti in a lo shila zo na dang po zo chuang lo chuan ina a hoa chukchu chu hmu in alu khambula chuan a da a atuk zinga han thau chu dar thlanga in ena a thil hmu chu makati hle a thok tak taka a hmai ser chu a lo bo vek ma se a han en chiang le dewa a hmai ser kwa te chu re a lo ni reng reng lo a hmai ser le a hmai chik chu chukchu tuin a lo hno khat zawk a lo ni tunjuma tan chuan khati zong kha ni le ri phota a top thlenga mi lo ngai thlak saka wangin ka lo me